hei hi t-shirt ani a hi hei thing zar rawng kan tiang chi kha ani a hei chuan a man hi zasarih man ani a t-shirt te chuan a size ah hianin medium large a awm a chuanin XL a awm leh a chuanin double XL a awm leh a hei a nalh khawp mai i rama han hak chin te pawh chak awm khawp mai hei lan danah hianin hei ramhnuai hak chi deuh ani a chuan jacket hi a awm leh a jacket hi windproof ania jacket hi a chhah tha a lung mem em a chuanin tah hian lukhum a awm bawk a jacket ah hianin hemi lo pawh hi rawn thleng leh tur a awm bawk ani tih kha kan sawi du a hei jacket hi sanghnih zanga ani a chuanin t-shirt hi zasarih ani a chuanin hetah hianin hei bullpup bag ani a hei sangkhat zathum ani bullpup bag chuan kan bag pangah hei hi sangkhat zathum tho ani a silai bag pangai kha ta hei hi sangkhat zathum tho in ta chuan hei hi ulbun paina thleh sawma thia sawma paina heng ho hi sangkhat a in ta ni chu khami kha in ta a bak hi chu hei ulbun paina tih te chu awm tho ta kha ti zawng kha hei t-shirt le jacket kan rawn tar lan thei chu ni le mai se sela a thawm e ole hei hi kan sawi nei lawng hei zasarih hemi t-shirt hi zasarih aw hemi t-shirt hi zasarih ani a chuan hemi jacket windproof hi chu sanghnih zanga ole kha ti zawng kha t-shirt le silai kan khes kan en ho thei chu ni le mai rawh se